kumtuangin o aziak tu zo chhum puipa kan chiar chhun zom mai na ma thil thleng khan sei lokila tlangwal rin a hi thingtang tlangwal lekha zira aizola mi ina oma in hlo fachopa khatianga i lekha zir chho kha nia e tahan tlangwal ho ten in lo in an han om le a lei lain in hlo fathina khana paisa khol sa ten han Kolkata lampana lekha zir tura chuk kha nia rail bus te le rail ten chuk thla chu chu kan chiar to china nia tuna kan lo chiar chhun zom leang pona chuan awa chuaka rickshaw le taxi an lo ding khup maya pa pakhat alo kala khoyangi kaldon a ron tia elrina chuan Blackburn lena kunga hotel a ka kaldon a han tia chupa a ron betu chuan saptong po thiam fu maya mulmul anei chhum maya a palian fu mai boka abula chuan palian ve tak tak pali an om boka keni po chulama chuan kan kaldon a lom ke a kalpoin min nga ve lek kal ania taxi man po ngai hle nem tiro ikalang u khoi i thingram ha kan lo put sakang che han tia an jinga pakhat chuan rina thingram chu a put sakta rina chuan chung ho chu a han en chuan an swal hmel hle in a hria mi swal rwal gunda an ti hi an ni the mai ang a atiril ru nau nawa a lo zui ta mai po chu a in chhir viau maya taxi lo mangila a thajok mai tur atiril ruwa ma se ril ru chuan heng ang panga le khi chu mi swal po ni se kangam thawang ti na ngei to boka a thian pa ta han tlangwal sangkhuman karate lo zir ti thin kha lom ril ru hle maya chute engeng mo ngei to lai chuan komkar chep deuh maya an lu puita chuta an throi to pa palian deuh mai le muimul buk cher chu chu a han au thata chu vele taltum keng an lo chuak ta nuk maya nelrin chun ron hwal ta khup mai chuta palian deuh chuan Mr. I paisa nei zong zong min pero thi du lo chuan ati ta maya rina oma chuan het fe na ron thama rina chuan chu pa ban chu avai thatop maya a khabea a han heka chu pa chu a hlom hlol maya chuta le a hmalam ami te a hnunglam ami te a remrem chu a hnekin a pet boka an tluta pheng phung maya a khoi fu chun te chu an thole to lo ma se ami be te chu an tam shim shima a hmalam han bo le tur chu alu a hik chuai in a hria a han har le meu chuan ni lo chuak war to a kuta kut kol an lo bun tira a mai te chu vung na sa hle maya a tukhum chu ana in a hredewa a han khoi chuan a lo pong lo maya a han ngei to awang wanga zanlama thil tlengte a han hre chuaka a tukhum chu an ruak na ni ti a hremaya a kuta kut kol bun chung chuan a hanin tapa ma se poisa a eng a poi ma se a poisa a te chu cheng khat ma lom to lo nelrin a ril ru chu an a hle mai hun kha zong kha leilaya in hlo fain Kolkata le khazirnan tia a poisa lo khol sa chu zan kha thil thua abo ta vek mai si chu mai polani lo police ho kuta omin miswal chain kutkol an lo bun tir bok nen a thinrim em maya chutia ron har chuan taka chuan police arsi pahnih bel alo kala nelrina chuan saptongin alo bia khoya nge ko om enga tinge kutkol min bon tir tin alo zota arsi pahnih bel chuan tuna hian Lal Bazar police station ai oma ni zana mi in irok lai an man che ni mi tam tak na takini khoi boka damdoina ten omani a hantia nelrina chuan inspector thil hre swal ni chu mi in karok lova ka poisa nei zong zong min rok zokani Sialda station a ni zandar soma kalo thlenga palian tak muimul nei chem chum hian local ro ke ni po ikalna tulama kan kalve don lom atia chuta anin aw khoma min ron be ron ta ni ko poisa po cheng sing khat don an lavekani ti in thil om dan chu a han threla police inspector chuan eng turinge Kolkata i local tin han zota nelrina chuan college kaltumin Kolkata hen kalo kalani a han tia chu police chuan rina chu a en wang wang maya miswal mel pui na hre thei si lova a topa chuan Mr. I soi chu dik mai thei ma se mi ini roklai mutu mi pathum an lo kala chu mi te chuan kan hu chiang ani an ti tlat mai sia tuna hen magistrate ma in la langai ni ikal thengem a han tia rina chu a han dinga taksa te chu asil thu min a hria inspector kakal theyang a han tia ti chuan tang motora chuan an in phura magistrate ma chuan a han ding ta ama hek tu pathum te jing a pakhat chu hmuihmul nei chhum mai atira a hnek le top kha alo nia rinan an hmu chuan a thinarim thut maya he pa te ho hi alom min rok tu chu ti le han zuan phei rwala ma se police a kai tu te ho khan an lo dom bet man hlawa
chu palian tak hmuihmul buk deuh nei chuan a rawn luih furfura lalrina thinrim lutuk chu a puak ke lo chu hi ania magistrate chuan tungei hming a han tia lalrina tiin a changa ni zana mi ini ro ka ni mo heng mi pathum te hian mi in ilut rulai an hmu chia mi an au khoma an man ta che ni adikem a han tia lalrina thinrim lutuk chu atong thei lova chuta magistrate chuan mi pathum te omna lam chu a han hoya mi in a rok lai chu in hmu mo tin han zota ani chuan magistrate sahib kan hmu ngei lom an lo tia magistrate chuan police officer hnena chuan jela da phenghal ro ni sompanga hnuwa kama a ron in ron throi le tur aniang atia lekha han ziaka an chhuah hma chuan lalrina chuan palian tak hmuihmul nei chu a han ena mister we will meet again mister kan lei hmu leang a han tingata ti chuan police ho chuan an kai chhuaka tang motor a buk an khung le a jail lam an pan pui ta a jela a han lu don chuan an lo dap veka ma se a engma anei lova pocket bible chu a lo la neia chuero chu jail chhunga ken lu an phal saka tin rela a chuan lai khan lak ol sama tin cheng somni amo zakara da kha a hre chhuaka akepa thak hiat ni om takin azuk dapa a lo la oma ti chuan lalrina hming le apa hming le address ong zong te chu an lo ziak lut veka tin an hekna lekha copy po jailer hnena an da boka ti chuan engkim ti fel ngai piang an ti fel zo a chuan lalrina chu jail chhunga chuan an khal lut ta a jail chung chu alo lian kher mai in lian pui pui in hung hrang thliah thuah te alo tam khop mai a chung ina om te chu lung in tang vek an lo nia in lian tak pakhata chuan lalrina chu an da lut ve ta a khum om te po simen a siam vek alo nia komal pahni an ken thlak tira khum sir ber zung in bula chuan an om tir ta a lung in na lo tang ve mek vai pakhat vengvat hmel deuh chuan sap tong in a lo bia a tibetan emni ni ti in a lo zota ani rina chuan ni love mizo kania mizoram atanga local kani ti in a changa vaipa chuan mizoram chu ka hrialom laldenga po ka hria a lo tia engemaw soya anin kom hnu chuan vaipa chuan kamin chu prakash ania accountant treasury sa ka thoka keishar kania poisa kan safe ami abo wangin min manani nang entizia lung in lo lut ve ngei ni tin a chanchin soizot hnu chuan a han zot chhun zoma lalrina chuan kei ka hming chu lalrina ania Mr Prakash jela kalolu chan hi soi ka hre ani awang chu ka thinarim don tlat mai miswal rual gunda hovin min roka a le lingin mi in a rok tin min pu leta an ho tu pa mel phei chu ka thenghil to lawang a han tia Prakash chuan engang hmel nge nia khoi hmuna ngian rok che ti in a han zota rina chuan hi zandar som khan sialda rail station karon thenga taxi hire ka tum line palian tak hmuihmul le khabe hmul nei chhum mai hian miron bia ti in a changa thil lo thlen dan chanchin te chu a han thrila Prakash chuan chu hmuihmul nei soipa chu dakoi tho tu pa Ram Singh a ani chu police tam tak nen hian an in contact ruwa police ho tu lian lam hi chuan an mandu zong an mandu in an zong ranga ma se thenkhat arsi pahnih pathum bel hian an hum tlat renga mi khwal chin chang hrelo hi an suam fu renga ni a kut phan hnung veilama ser omem a han tia rina chuan ome a lo tia Prakash chuan Ram Singh a ni chu helaya gunda ho tu pa mole mi hausala a rok hnem to luman po nei tam hle ni tin ke po hi hanin soila ka diklo na om lo reng renga kan safe double lock system ania chabi pahnih angaya kein pakhat ka kola pakhat kan directorin kan safe thir ka tuina in ti chiat ania hon pa ngai hon po ni lo reng renga thinarim du khop mai ka pian tira ta thil ruk lam hi kala tilova nakina po kala tilovang kanu le pa kapi le pu te tang point tuma ruk kan lo om ngai lo ativea lai cho e lo huna jail tang ho chu chu do tur chuan anin tlar thloi meya cho dailo le subject le man lo su azela lalrina chu arila tramboka an cho do chu tle ma ti khop maya ma se Prakash chuan Mr Rina ka cho hi la thente ka i seng lawang atia apek bel hlo zoka tlai cho e kham chuan jail tang ho chu a in kopin an din tir farmaya an lu tur chu jail warden in alo chiar hawa ti chuan thir kong khar chu an khar tarum ruma lalrina chuan thopik thlak ati hle maya Prakash nena anin kom lo lai chuan a bible chu chiar thina
ni som panga dana piangin magistrate ma an roi thina ma se engma soilo bokin an hole thina jail tang ho zinga hian convict hole under trial prisoner UTP an oma convict ho hi chu an in tilal hlom hle maya then khat chu dam chung lu in tang tur ten nia chung zinga mi then khat mi swal turu deuh te phei chu kumsom ko tang tur te pon omani chung ho chuan poisak an nei lo reng renga jail warder te po hian an tlon zo ke mo o ti turania meizial ten zu theya achang chuan zu in tur ten nei theya an lung ti oilo po a hlom viau thin ani ome ni khat chu prakash chuan Mr Rina meizial chak ana du nge mai tun main cigarette du kan zuwa tunala kan hmu phata si lova atia Rina chuan prakash chu han en wangwanga meizial chak viau amni cheng som ni chu kanei sin leituri hredon emni ke chu meizial ka zuwak lova a hantia prakash chu alom hle maya Mr Rina cheng som ni chuan wheels tlon nga a lei theiang a hantia Rina chuan chu ti chu kha va leila zuta che jela poisa man na pom lo hi atia cheng som ni chu thian pa prakash chu apeta prakash chu lom hle maya jing choi kham chuan jail warder khat hena chuan will cigarette lon nga cheng som ni in kalo leange min ngei to sak thengem a hantia warder chuan theye khoi poisa a hantia mase prakash chuan tuna poisa ka king lova ka thian pa ta turania will cigarette lon nga chu wala la poisa chu ka pe beng che a hanti le a jail warder chuan ani min long hau lok ro atia jail pona awa chuaka alo lut le wata will slon nga chu aron la a prakash chuan cigarette chu la a cheng som ni chu jail warder chu peta a prakash chu lom hle maya jail chunga lo tlan luta heile Mr Rina will slon nga ka valeya tiroi zu donang aron tia Rina chuan Mr Prakash nei vek ro ka zu ve du lo ve a hantia hetia prakasha cigarette ken la hi an omna barik kila palian deuh mai chuan lo en rang maya alo pheya khoi cigarette kha vain min pero tin prakasha dara chuan awak kwai her le meya prakasha chuan a ui hmel khop meya a trap lek lek hi ani ber mai chuta Rina chu alo ding ve ta hey mister loading te atia adara chuan a han kwai her ve le meya a kut ding lam chuan chu palian deuh mai ban reka chuan a han hera chu pa chu tre thot maya a secret ken chu a thlau ta veka Rina chuan kalro ti pain an nem phei do ra chu palian deuh mai chu a pai phei trawng trawanga a tlu thel nge nge ni Rina chuan secret la chu chara prakash chu apile ta a prakash chu a hlau thon hmel ta hle maya Mr Rina apoi hle mai ke ma wang vek ani song ho so ti boilo an tha sin gunda rual ru swal ru ra tol tha mang an nia palian deuh deuh somin kopan oma an du lo zong chu an soi sakron vak zela an ban ru ten ul tiaka ram tuile lovin an chua zel ani nang po hi Mr Rina zan in chu an khoi nge yang che atia akun ngai maya Rina chuan prakash mi ngei to du su engma lo tok engpo lo to kila in thiam lo du su nang ma wang ni lovin ke ma wang ani mai a hantia heti la hen prakash secret chu saktu palian deuh kha akal chuak vuta ri vak lowa chuan palian pui pui swal hmel em mai pakwa an lo luta lung in tang ve dang pakwa te Rina te bari ko om ve te hnera chuan in pon thwa tel ula local ro barik danga in sonangai an ron tia an thruai chuak ta ani ho chu a hnu loka an pon thwa puin an lo luta Rina chuan ron en le hruk hruk thina prakash chuan Mr Rina song ho solom ka soi chu apoi mange cigarette kalo leitir ta kher kher che chu ati vong vong maya Rina chuan prakash chu han nuya prakash lungai su engkima thale mayang a han ti ve ngota a ril ru chuan sutiang ang palian fit ruk vel thiau som chu hne a har mai theya siam engemaw chu kamomo in ne angai don ni engin yang chu chu o tin han ngei to neu newa a topa chuan Mr Prakash cigarette lon hi khamin lo pite a han tia prakash chuan Mr Rina avai khan laro kazuk chakna bo vek to a han tia Rina chuan Mr Prakash tuna khan tan la zuro kalei sak cho to cha i zu turani a han tia prakash chuan ani kha cigarette lon hi chu pakhat chu kan tana nge atia han zu wang wanga Rina chuan atui ti hmel wang wang hle mai prakash ti in a han ria choka ka han kal lok nge o atia ding ta a chuak tur chu chung palian tak tak
tak zinga pakhat chuan English in rin a hnen ah chuan zani chu zairing viawang mister alo ti alo tho wai maya ma se a thian te chuan an pot thua ngak ram ram ro zan chu thleng thoi mayang an tia heng ho hian English an thiam fuwa rina po hian mak ati viau reng ani rina chu chauka vai hoin langar an tia chuan a han luta asiam pahnih an lo oma e khai hna vatam om ve kha wil cigarette ka theng cheu a han tia chachum pahnih chu an lom hle maya cigarette zuk te chu tur te chu hmu phangai heklo rina chuan hei in thuk kham thir ton pakhat hi man holokin phalem kan omna barik kawngkhar han kar deuh anga ya a han tia an ni chuan e sahib kha horo hetiang thuka kham thir chu so banga sawn kan hman lo pahnih lai kan dasin an lo tia rina chuan a han en phea iron rod seizok chu avala a ani hei hi kalo ho lok nge o atia a chuak le ta pon lama ekina chuan luta chu thir tlon ken chu alaya aul thlep ton ngeka abung ta a chu a el kom le a dom fung ram chang takin han siama chu thir chu ek in chuat chimena chuan ta zum tumin atat ta so maya mi an local point moi ro ka kwa dik lova ek in dang khalo hmang me ro ati zela tlaidar thuma han riek meu chuan rod zum vervor pahnih adom na rem chang tak tura ul the pahnih chu aki korkonga avit lut zan to a kamis chu adeng lut lova chu chuan han langpong deuh chu a han langpong deuh chu a khu boka tlaidar level chuan choi lo pe an lo pe to a an han in tlar le ta thluaya chachum pahnih te chuan rena chu chole chawhme an lo suah war bika chhun lama rina an wil cigarette a pek kha an lom hle ni tur ani choi kham chuan an dan panga in a kop te an in tlar le a jail warder chuan lo chher le ngau hloma ti chuan thir kawngkhar chu a khar le ta bur maya zan tirvel chuan kawngkhar lama palian pui pui som gunda da koi trual ho chuan le khan denga zu an in boka zandanga chuan pona jail warder han vel hi hmu tur anom thina ma se hemi zan hi chuan jail warder ho ten a ho te han te vel hi hmu tur anom lo reng renga rina chuan a ril ruin heng ho rol hi warder ho po hian an hlau ve ni hi jail warder an local lo le a thani mai lom zain chu I hanin nuai tak tak chinang miang mizo tlangwal versus vai tlangwal ti te angai to anui chu aza anui chuak deuh hok khok maya abula prakash chuan Mr. Rina engang mi nge moi nia mizo hi engang mi nge mo in di le ilanui thei fowa song ho son soisak antum chi ti shilovem ni han tia rina chuan mizo kan ni mai mel mala ka tlom ai chuan thi kan thlang jok fowa thian te chan nan kan nun kan thap fo thina ni hoi sen hi kan ngai sanga doi jep chu mei chiang mai kan ti thina ni song ho miswal som rwal po son irin ang chuan Mr. Prakash ka hril meng che min ching lovang amal phei chuan tu man min hne lovang a han tia Prakash chuan rina chu a han ena mak ati kher mai hetiang a hoi sen hi mihring an lo om thei ngai ni mo King Richard England lalpo kha King Richard the Lion-Hearted anti takha rina po hi sakai baknei anga huai le thinphu nei lo ni hi atiril rut ta hialani kongka bula gunda somrwal le khadeng pa azuin ho po an tong ring tol tola zan la rei tol tol bok Mr. Prakash kan bu to nge mangtha o tui takin muro tin a hanuya Prakash chu anui ve ho lo mai hlau thong mel hle zokani rina chuan akor phelin aki kor tlona ha chuta chuan thir zum chemte ai ma hlom khopa zum chu a thiat ton zan maya a komol chuan a in khua ma se komol hnuaya chuan a kut veilam le dinglam chuan a thir zum chu adom na tura a el the a fong ang maya chuan a fuan ran maya amu hil derta a hnar derta kak maya abulamu prakashala chuan chutiarina a han mu hil mai thei le khera nei lo zia ngei to chuan hoisana tin angai sang hle maya ma se palian pui pui somrwala han en chuan a thian parina chu a hlo thon pui lo theilo in palianin an nun rong si rina chu a chak to kang ti chu a hria ma se so tiang ang palian pui pui fit ruk tha mai mi som han hne chu thil theilo ni na hresi chu ti lai chuan an ron tle phei ta sung sung maya rina mut na chu an ron kil ta tuau maya rina chu hnar kak renga chu ta mi swal ho zinga palian tak pakhat chuan ring fe main utho ti le kombol chu po thla ka ruala rina chu ron in vor tho zok maya akut le lam atang chuan thir zum a ron lor ngal vor a
chung ho chu an rita zot zot maya an oma te an dara te an dula te rem lai laia atlum pok pok hlom maya hun reilo te chung chuan an tluta phung maya an room chu chu maya rina chu ekina tlan luta ava in sil fai zung zunga thisen lain a perber na sa mai sia aki kor chu hlipa ekina a hno bova alo pheile chuan prakash iki kor pakhat pijama kha kalo ho teang aron tia tin athir zum pahnih ken kha chung vai ho tlureng kuta chuan a handa prakash heng mishing ho hi midang ho hi shil vek ro an mani ho hi an in sual ani zuan ina lekha an denga an in ti boi ni tin ka chanchina thempon ron soilan chuan ka a soitu chu ka khoyang a han tia rina soyang chuan prakash chuan vai tongin an soi dan tur chu a han hril veka chu tiang anga in soilo chuan hei ka thian pa hena soi saveng chu heng ho ang hian in shem a han tia an ni ho chuan an lo o dial dial maya hetia room thom le na tuar tre thom tuar thom alo om ta ka chuan wardar huan lo luta tukver bang atang bar atang chuan an ron bia mi tu pheng phung le thi sen boni no en ron mu chuan tre chel chul chungin jail office lama an tlan le a relo te a chuan police ho nen an lo luta a engti ziang nge nei tin an han zo puin lung in tang ve dang ho chuan le khan denga zuan in boka an mani le mani nin swalani an ti theu mai sia ti vak nei na hrek lo damdo in laman la an la phei ta hloma an nuwa an hriat le danin tu ma thin om lova ma se an pa ngai ang chu an o to lowang an ti ni eta tang hen lalrin hi jail chunga chuan hminga lo thangin an hlau ta hle ni lalrin a thian ni an chak thewa in soi sakhi jail chunga hian a om ngai ta lova lalrin a hian a khap tak tlat wang ani ni kha chu lalrin a chu kota a in lan ni lo ni le ta a ki korla pai to si prakasha pijama chu a hak sak ta chut mai kha ania a chingin chon pora thleng deuh tau chau ania a jacket a han ha a pocket bible ro chu a keng tel zia koda vakal chu pon thu thleng se a kut kol nen an thu tir ran maya rina chuan a ril ruin engma pok kan soi le lowang a ti ril ruwa heti lai hian a thutna bul loka chuan vai tlang wal lian zet zot le nula hmel tha em mai an local dun za maya chu nula chu a pian an nalin a in khai thli zai maya asam chuan a dar a vosiawa amit mul chu siam lui ang maya nalin adum rai maya a nar ngul sang rat mai le moi tak mai te a mui sen hlar mai le a biang tha han zia te chu soisel bo hi ani rongot mai tight fitting pon fen ching a fenga a chon nal tak mai le a phehok ker tui sang han bun te chu a in me hle maya chu nula chuan mi mit ala hle maya voi khat han en to chuan an en non le zel ani milian fanu ani chu a han chet zia le a han hoi hera chuan a hriat hlo maya fitnga le inchi sari vela sang ni nge turania ma se a phehok ker tui sang bun chuan a tilang sang le zwala amit mengla chu a za omin a moi em bok nen lalrina chuan a han en wanga a ril ruin o hengte hian rethei om je hi an va han shelo om em abula kal la hi milian fa party hriat ngoi ania he nu belpa hi ani nge yang anin he mange atiril ruwa heti lai hian vai tlangwal nula bula mi chuan rina kolbuna thuran mai chu aron ena aron pan hnaya ka mu to hnui wa ang ve khong in i hming min hril theim tin a ron zota rina chuan ka hming chu lal rina nia mizo kani tin a lo changa chu vele chu vai tlangwal chuan a ron chibaya Mr Rina min hre to lo em ni Ricky aizolai tan pui kha kani lom a han tia rina chuan a han en chianga e Ricky kalo hei to che ni sut nen necktie ne in duang zui sia nui chungin han tia Ricky a chu rina bula chuan a ron thua engtizia kut kolbun mai ngei ni min lo hrilte a han tia rina chuan Calcutta College kal atum dan le anei zong te sialda lo thlena misualin an buma an rok dan te ale alinga mi in rok tuma an pu zok dan te chu a hril ta veka hetia Ricky le rina in belai hi Ricky ron throi nula mel tha em mai chuan ngun taka lo ngai thla in rina chu alo en kalmaya rinan chu vai nula mel tha tak main alo en rang mai ti a han thria chuan a zak dewa prakasha jama ching teng tung a hak le jacket misual hovin an sei sak awanga tret threp thrup kha a hak ani maya pheikhok ero chu abun ve tang thowa
ma se pyjama le pheikhawk chu a in hmeh thei lul lo ani ti chutah Ricky chuan Mr Lalrin thudik isoi ka ring ani midik takini ti ka hria ngoiro kapa kan phone ange Linda ti khan lo omro takana rina hi ka farnu Linda I ani hi a hantia Linda chu alo nuya hello Mr Rina how do you do atia chipe ron buka hetialina Linda hannui hamoi ziale havar tha mei chuan rina chu a hne hle maya hetiang hian vai nula an lo hmel tha thei emoni le ati hial ani Ricky chuan apa chu ava phone a relote magistrate ma phone chu a ron ral rala magistrate chuan Raja Babu yes ati deuh reng maya chuta rina chu a han kowa Mr Lalrina voina tang hian I case a film ta choini ta e alo ti tamaya rina chu alom hle maya aril ru suang to na po akal thui kher mai tin nge ni zelang kunga hotel chu zong chuakila mizote po an lo omang a an puina in aizol lama a hon thei mana ani lo le in lo na te zong in college kal chu katum le ram don em niang ti te angai to na saman hle a ase pon alo chua chuan Ricky chuan tiro rena kanin lamai pheyang engemaw chen chu kanin lamai lo cheng veng chu atia lom tak le zak ang rem tak chuan Ricky te chu te unau chu azui ve ta a pia loka Maruti car loading a chuan an luta Ricky chuan tiro rena a hma hen lo thuro a han tia ati ti borbora chang in Linda chu a han be boka Linda hei rina hi lom Mizoram capital town a boina ka to a min puitu ka ti fo thin kha tin a han thila air condition market bula chuan an car chu an han ti dinga Ricky chuan tiro rena korle ki korima moni kha iwale yang a han tia a hruai lut